rocket an siam pareng chung chuan astronaut Thla an tum na tur le an run let le na tur spacecraft chu an siam pareng boka amai ro chu flight test atan rocket tharan ma mole wangin Saturn 1B rocket chu chopchil takin an siam le ngala NASA chuan astronaut som paruk thlang chukin chungau chuan Thla an tum ma ain po cha na tur Project Gemini chu an kalpui don ani Project Gemini chuan Thla an tum dan tur lo zir lok na an kalpui ani bermai American mipui te po chuan NASA thil tum Thla tum chu an thlopin am phur pui hlea mase be se lo tak main kumsang ka chakua somruk pathum November ni pani chuan US President John F Kennedy chu tha ani tlat mai chu thil theng chuan khovel abar khai chiang hlea NASA po chuan an thil tum chu kaltlang puin Project Gemini chu an kalpui zela an President thita John F Kennedy an khovel me pui ma lo tiam to Thla mihring ka kai chu ti puitlin an tum ro hle ni Project Gemini a chuan Thla an tum na tur an loin zir lok na chuan voi tam tak an practice nu chuan an bel to hlea Saturn V rocket third stage na chu Douglas Aircraft Company chuan an siam meka he third stage hian na to tur voi ni anei dona chu a single jet engine mang hian ani dona ni khovel atanga ka chu ani vele chuan khovel chu orbita voi eng mozap a hel kwal dona chumi a hel ko na tura chuan a jet engine hi in phukalna na mang dona voi eng mozap orbita khovel a hel ko nu chuan a jet engine bok chuan thalampan chuan in phukal le dona ni amai ro chu jet engine test lai hian base ro tak main a puak vak maya investigation an nei nu chuan atenkin welding dana chuan fulo omti an thria uluk takan zir chin nuwa chuan welding thale vekin harsala tuklo chuan an kaltlang puile theita thawani he Saturn V rocket second stage North American aviation an siam lai chuan harsat nan tok lea Apollo spacecraft an design that le wang khan he Saturn V rocket thi arit le don lutuka chumi ni wang chuan he second stage atang hian ati za na tur an ngai tu ngai don ani he Saturn V rocket stage 2 hian a original design a chuan fuel tank a hrang pani a manga amaro chu an design that le don awang chuan chu fuel tank pani chu mun khata dain chu fuel inang lo pani chu dai dan na pan te chuan an dai danganga chu tak chu engineer tan chuan chawna na sataka thling don ani mei thla sang ka chukwa somruk panga chuan second stage chu an siam zawa chuti rol chuan rocket part rang chu an la siam mek zel boka umsang ka chukwa somruk paruk alo in her chole me chuan an khol rang te po chu an pei fel to khat to hlea amai ro chu January thla sang ka chukwa somruk pasari chuan NASA chuan chenara phlak tak an tok tlat mai astronaut Gus Grissom le Roger Chaffee chuan launch test an nei tur Saturn 1B rocket an lo nu reilo te a chuan kang mai chuak tamaya thelmi thei ani lo wang chuan reilo te nuwa chuan an pani chuan thitani chumi wang chuan Apollo program chu ti khotlai hri ania chuti chung chuan NASA engineer te chuan fire safety chu an lo zir ching ve mek boka chumi kum top lam chuan NASA chuan an Saturn V rocket dollar makta duai za som thum pangaman zet chu Kennedy Space Center tang chuan hlotling takin ang kap chuka April thla sang ka chukwa somruk pariat bok chuan NASA chuan avoin hi na tan Saturn V rocket chu hlotling takin ang kap chuak lea amai ro chu rocket ang ka chuan hu chuan chu rocket a chuan vibration na satak mai ro in siama chu teng vibration in siam chu aminga pogo tien vua NASA engineer te chuan hetiang hi lo tok fo to thina amai ro chu tuntuma hi chuan to alone be se to lawani stage 2 chu immediately zat akan nu chuan achunga jet engine chu ato ve ngala engine pani zat an hlo nu chuan NASA lam chuan an mission chu an ti top 3 thu an soya amai ro chu
engine lom chun chuan chu rocket chu orbit dik taka chuan a han da man thawani chuminu chuan NASA engineer chuan hetiang har satna pogo anti mai chu an zir ching ve ngala chutiang hor na sa in siama chuan astronaut polo chuang se an tam khuchuk lawang te chu an mu chu ania chumini wang chuan rang taka an ti tol wat tangai do ani October sang ka chakwa somruk pariat chuan astronaut pathum Isley Sira le Cunningham ta chu first man mission turin rocket Saturn 1B mang chuan Apollo 7 mission a chuan ain kap chuak lea hemitum hian an khol ta chu khovel pona chuan a thok thare ngem ti ta chu an zir chianga an du thu sama nge chuan a thok tha ani chumi kumvek December tha chuan Saturn V rocket mang chuan Apollo 8 mission a chuan ain kap chuak le ni Apollo 8 chuan tha chu orbita chuan voi som lai mai a hel kuala Christmas mani che ulok ni chuan khovel pum mu thei turin chung thalei lung an thalak ta chu TV a chuan pho chu ani he ani Mars tha sangka chakwa somru pakwa chuan Apollo 9 mission a chuan kan chen na khovel chu voi som lai mai an hel kual lea chumitrum chuan lunar module po chu an kingtela an jirchin na nei ngal bukani chumi tanga thlani nu leka chuan Apollo 10 mission a chuan thla chuan in kap chuak lein thalei lunga tanga mel riat vela hla chuan thla an trum dan tu le an trum na lai mun tu ta chuan zirchiang te a July ni som puruk sangkha chakwa somruk pakwa lo ner chole me chuan astronaut pathum Neil Armstrong Aldrin le Collins ta chu Saturn V rocket mang chuan Apollo 11 mission a chuan thalei lungpan chuan in kap chuak lea anin ka chuwa tanga nilinu le ka chuan Neil Armstrong a chuan thalei lung chu arap ta ni an president hita John F Kennedy du tu sam nge chu tilo tlingin chu pa ka chuan space race anei na chuan America chu a chung zok ta ni chumin nu mission ruk thleng chuan he Saturn V rocket thian 100% in du tu samin na la thok vekani kumsang ka zakwa somruk pariat le kumsang ka zakwa som sari pani in ka rengot khan astronaut som ni palizet chu thla khian lo in kap toin chung zinga mi som pahin te chuan thalei lung khi an lo rap to nge ani thalei lung khi phagang to ka na sataka zirchin to ania December ni sari sangka zakwa som sari pani kha mihring in thalei lung kan tlot nun berna ani tani Apollo 17 mission chuan history a country reng to tur space free program chu aron khar tani kumsang ka zakwa som sari pathum khan America space station masaber tur chu he Saturn V rocket thian a thlo to ber na tur ni pa fomin orbita lo pur chok to ani